Lamṭhuam Chalngeng Pasalṭha Siamhranga Bungrukna Ziaktu Tluangtea pa Zote Siamhranga te erawh chu an ṭhiante ruang la tur chuan a tuk hma takah chuan an chhuak a. 20 vel zet an ni. An hmaah ral an awm thei tih hriain an fimkhur tak zet a ni. Ralin an rawn beih chhan pawh an fimkhur loh rah a ni tih an hria. Chuvangin ral an hnai tih hriain panga te tein hmun liah an inthen a. Silai ri an hriatna lamah fimkhur taka kal turin an inthawt lawk vek a ni. Chawhma zet an kal hnu chuan an hnaih sawt leh ta viau mai a. Zanriah chhum hun awm velah chuan an buk awmna chu an thleng dawn ta. Siamhranga chu a ngaih a tha tlat lo. Hlauhawm lo thleng tur awm tlatin a hria a. A thiante hnenah chuan, Ti hian lo awm ula, in ralthuamte hmang mai thei turin lo inpeih lawk vek ula. Khawthim hmaa ka rawn let leh hman loh chuan ngawi rengin khaw lam inpan mai dawn nia tiin a pil bo nghal a. Siamhranga chuan hmanhmawh takin a thiante ruang hmuh theihna remchang chu a pan a. Ruang lan theihna leh kah remchanna ah chuan an hmelma te chuan an lo chang a nih chuan an hmuh theih ngei dawn a ni. A fimkhur ngang mai. Savatla thenkhat pawhin an hmu lo emaw tih mai turin an thil tih lai an bansan lo a ni. Chhak lam atangin thui tak a hel hnuah chhuk zawngin a kal a. Chutah chuan a hlauhthawn ruk ang ngeiin mi pahnih zela inkawpin ruang awmna chu an lo chang a. A hmuh chinah ringawt pawh hmun nga laiah ṭan hmun an lo khuar a. An hnung mau tluk thum vel turah hian midang sakhi khan hre rual ei zo thei tawk tur hi an lo la awm fo mai. An fimkhur loh chuan anni pawh inhloh thei an ni tih a hria. Rang takin a kir a. A thian dangte an chet sual hma ngeiin an thil tawn hi hrilh an ngai a ni. Thangtawia hnenah chuan kan chhaka val upa te kha hrilh la, keiin kan thlanga pawl hnih te khu ka zuk hrilh anga ro hran kan rel a ngai a ni. An hual chhunga kan luh vaih chuan bel su chhung sa kan ni mai a ti a. A liam zui nghal zat a. Siamhranga chuan kawr phelh chunga ramhnuaia chet tlat chu nuam a ti zawk a. Chet awlsam a ti zawk a ni. Tichuan ramhnuaiah chuan thawm nei lovin a kal zung zung a. A thiante chu a rin aiin a hmu har a. Ral awmna zawna kal chu ni se an intawk tawh ngei ang. Pasaltha Thangbilan Siamhranga a lo hmuh chuan thil eng emaw a awm tih a hre nghal a. Thangbila chuan, Pasaltha eng thil nge ni ta? tiin a lo zawt var a. Siamhranga chuan a thil hmuh zawng zawng chu a han sawi chuan an thlanga pawl khat an kal tir te chu an zu kauh thuai a, inhmuhkhawmna hmun lam chu an pan tlang thuai ta a. Pasaltha Challuaia thu zawmin an kir mai dawn emaw an tih laiin Pasaltha Challuaia chu mi sawm vel chauhin an chhawm haw takah chuan Tualsing lam chuan insawi thinrim chawpin ro hran an rel leh ta a. An zinga pakhat tlangval huaisen leh rawl ring ve tak Vawmkhuma chuan, Engvang mahin ka kir dawn lo. Kan in leh lo suasama kan ram chhuah hlana kan chhungte leh thiante sala lo mantute hi sezual sezawl chhuah ngawtin remti hi ka hrethiam lo. Kan hmuhna apiangah kan bei ve mai tur a ni, a ti lur lur a. Vawmkhuma thusawi chuan an rilru thlak dam lamin an so hulh hulh a ni ber. Ro an rel ta, an thu vuak thlak chu ruang hi khawthim thleng an chang ang a, khawthim hmaa an rawn ngaihven a nih chuan a rawn ngaihventute chu man a, an khua lam thuamah ngei hruai luh a, khawchhung suasam chu an tum a ni. Ruang an rawn lam lo a nih chuan zanlaiah khawchhung luh a, Khua inding zawng zawng hal vek a, thah theih zawng zawng thah vek chu an rel dan a ni. Hetih lai hian Pasaltha Challuaia leh Valupa Thangchhunga te chu midang an rawn haw ve hmain khaw lam panin an lo inchhawm kir tawh a. An hnung lama thu thar an neih leh pawh chu an hre ve lo. Hliam chhawm chunga kal an ni a, a nawlpui chuan an rawn zawm ve thuaiin an ring a. Mahse, riahbuk an sual thleng pawhin midang hmel hmuh tur reng reng a awm thei leh thei ta lo chu an ngaih a tha lo hle a ni. Pasaltha Thangchhuahpa Challuaia chuan an thianten an bawh zui a nih vaih chuan. Vanneihna an mamawh sang viauin a ring a. Kha mihring thahrui pawh nei awm lo tak kha belh chian chuan amahah khan thil eng emaw theihna ruk a awm tih hriain lamthuam ho chu cho sual awl tak tur an niin a hria a. An vanneih hram a duhsak tak zet a ni. Lamthuam lam hi in zathum zet an nih ve avangin an bu zawl rawn phin darh tumtute hi lo en liam mai an tum loh hmel khawp mai. Zawlbukah tlangval zawng zawng kal khawm vek tur tih tlangau thawm an hriat takah chuan tlangval chauh ni lo, a pa chhuakin an inhawr khawm a. An pasal tha van chhuma chu lo ding chhuakin Tualsing nen an inkar chanchin chu a chin chhuakin a han sawi ta a. Tualsing an va beih dan leh an rawn beih let dan chu a tlangpuia an lo hriat tawh avangin a sawi tam lo va. Tun lawkah tlangval lam kalin thu a rawn thlen chu Lalin sawi tur a tih angin a sawi a. Hei kan rin aiin Tualsing lam hian at an rawn so thui daih mai a. An chhungte an lak kir tawh chuan an duh tawk mai turah kan lo ngai a. Mahse min bei turin an inhawr khawm mek niin kan hria a. Ral kap thei chin chuan mahni hriam neih ang ang nen inthuam nghal tur a ni a. Khaw chhunga lo awm tur leh ram kal tur chu kan chhuah khawm hnuah kan inthliar fel ang. Hmanhmawh takin mahni in lama insiam ngai chu i insiam vat vat ang u, a ti a. Tlangval Zawlbuk riak chin chuan Zawlbukah an chempui fei leh silai chu an riah vek a. In lama insiam ngai hran lo mi eng emaw zat an awm a ni. Chung ho ngawt pawh chu za vel zet an nih avangin mi sakhi chal ei zo tawk vel chu thlangin kawnzau lamah chuan an intir liam nghal a. Chutih lai chuan Siamhranga chuan ral ho che vel chu lo thli thlai rengin khua a thim meuh chuan an ruang chu kalsanin an buk lamah chuan an liam ta vek a. Siamhranga chuan an chet dan chu mak a ti kher mai. An thiante ruang lah chu an khawih miah bawk si lo. An buk a, an khawsak dan a en thli thlai hnu chuan an thil tum awm chu a hre ta a. A thiante chu fin leh vatin an thiante ruang chu an la sawk sawk a. Khua atanga hla lutuk a nih tawh loh avangin leh an hmanhmawh tawh bawk si chuan hlang pawh hmang lovin an buk bula thingtlawn leh rawtlawn remchang hmangin an kut leh ke ah phuarin vawk zawnin an zawn haw ta tawp mai a. An rilru a na ngei mai. Mahse tih theih dang an nei rih si lo. Thinrim teuhin an inzawn haw ta a ni. An thiante lo nghahna kawn zau an thlen chuan an thla a muang sawng sawng mai. Ruang dahna tur hlang chu an siam sawk sawk a, a nam deuh tawh bawk nen khuaah chuan vahrit chal ei zo tawk vel tur chuan an zawn hawng ta a. Valupa leh pasal tha te chuan ro an rel ta a. Siamhranga chu a ngawi ngal mai a. An chet vel dan hre chiang bertu a ni si a. An zu pek chu a han hawp hruai a, tep chak chak chungin an khawsak danah chuan kir mai chu an tum hmel loh khawp mai. Zanriah kil hmasa apiangin an ral thuam an ban nghal zel a. Kan khua hi rawn beih an tum ngei niin a lang a han ti a. Chutia a hriat ang anga sawi takah chuan Valupa Keiphawka chuan Hun kan ngah tawh lo va, kan khua min rawn tibuai hmasatute hi kan zilh hlek e kan tia. Min rawn bei zel mai. An huang tau lutuk ta e. Dim miah lovin kan bei tur a ni. Min cho va, min rawn pan na na na. Kan va pan ve ngei tur a ni. An rin aia hmain min rawn thawng teh se. A huai zawk zawk kan ding chang mai tur lah a ni, a ti nghut nghut mai a. Remkunga chuan, I kal thuai thuai ang u. Ka tha hniang i hmuh lohna khua a sei mai mai e, a lo ti ve sek a. Tichuan kawn zau atang chuan ral awmna lam pan chuan an kal ta a. An ngam a, heng chen rawn pantute chu lo nghah ngawt ai chuan pan mai kha a fuhin an ring zawk a ni. Siamhranga leh pasaltha dangte chu hma lawkin an kal a. Midang chuan thla eng ringin meichher pawh chhi lovin a ram an chian avang leh khua atanga hla lutuk a nih loh bawk avangin an kal thei viau mai. Zanlai a la thleng lo deuh awm e. Siamhranga te chu lo letin an hma lawkah an rawn phei tih an hria a. An inral palh loh nan ṭan hmun siam zung zungin an lo chang fel awr tihah chuan an hmelma lam te chu an rawn lang zui nghal a. Siamhranga te an inpeih fel hman chauh tihah chuan tualsing lam pawh an rawn thleng ve chiah a. Thim hnuaia rawn kal an ni a, hmuh an harin chet lak hun hriat a har ngei mai. Thla eng chhumin a hliah deuh reng bawk si. Mahse, inring taka lo chang ta chu an thawm a lo hnai zel a. Hmuh theia mual mual chu an lo awm tho mai. Chutah le, Siamhranga te chu an che ta. Silai a puak chiah chu thenkhat chuan Khawi atanga kah nge an ni tih an hre thei lo va, tualsing lam chu an darh nghal huk mai. A lo changtu lam thuam lam chuan an kap nghal zawt zawt mai le. An lo inhrilh lawk ang ngeiin an kah zawh apiangin insawn hnai hret hret zelin tualsing lam pawh hmun khatah awm khawmin ruam phen tur awmna zawngin an tawlh hret hret zel a. An hnuchhui te chauh an ni tawh lo tih an hria. An rin aiin khua an lo hnaih tawh a ni ngei ang. An ral um chauh ngaihtuahin khua an hnaih leh hnaih loh lam reng an ngaihtuah lo va. Tunah chuan che sual thei zawk dinhmunah an ding ta tlat mai le. Tualsing tlangval ho chu ram hria awm hek lo le. An ar khaw thim dai tak meuh meuh a ni. Chutia zana rin bawh vak chu lam thuam lam pawhin an tisual ve thei tho a ni tih hriain Valupa te chu inhmukhawm leh thuaiin an tlangval ten ral an beih mek lai chuan an in ro an rel ve thung a. A khat tawk chuan silai chu a ri leh thuai thin a, tualsing lam chu an ri khat tial tial a. An reh ta veng veng mai. Zan thim hnuaiah chuan an tawlh chhuak mek tih an hria. Chu tak chu Valupa Keiphawka leh Darluta chuan dan ngei ngaiin an hria a. An nghal dan leh an thil tih vel dan chu zilh mai a sim chi nia an hriat tak loah chuan tumah chhuah an tum lo a ni. Ram hria leh khan hria an ni bawk a. Valupa te remruatna in mi 30 zetin thlang chhuakin Siamhranga te chuan lehkhalh turin hmanhmawh takin chulai hmun chu an chhuahsan ta a. Khan hre zawk na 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 chuan ral lo kalna tur chu an hre chiangin a kawng nen lam an hria a. Ramchin hre hre zawk an ni bawk nen khua a var meuh chuan an lehkhalh chiang ngei mai. Tualsing lam chu an hotupa Vawmkhuma chuan a fuih sauh sauh a. An hmelma lam chu za chuang vel zet an nih a rin avangin an zuam ang ngawt a tih chi a ni lo tih a hria. Engzat nge a naute a hlauh tawh tih pawh a ngaihtuah lo. An tam hneh em avangin tawlh lo thei an ni lo va. Thathara beih leh chu a tum ta zawk a ni. Za vel zet chu an ni ve tho mai. An inchan nual tawh a. Ralthuam lam an thaw deuh mai pawh a, chanchhe lutukah chuan an la inngai bik lo. Khawvar hnua ṭan hmun siam ṭha tura an tawlh hnung chu an rin loh takin an hnung lam aṭangin silai a rawn ri ta tlat mai. An ṭhiante emaw an ti hman a, mahse an zinga pakhat a tluk takah chuan an ṭhiante an ni aw zawng lo. Pasalṭha Challuaia thu an zawm lo chu pawi a ti ta hle mai. Chutah an hnung lama awmte bei tura an insiam mek lai chuan an hma lam atang chuan a siruk laiin an rawn thawk emaw tih mai turin an rawn kap ta thuai thuai mai a. An rawn kap mai a ni lo. Han infuihna aw chuan a rawn hnaih sawt kher mai le. Silai a sawi fel theih loh chin a thleng ngei dawn e. A chempui chu a hum ruh ta rauh rauh mai. Siamhranga te pawh chuan a tul huna bawh mai thei turin ṭan hmun an siam sauh sauh a. Inthiar filim filhim nan hun an pe rei tawk na rawh e. Mahse an hmang tangkai duh si lo. An phu tawk lawmman pe turin an inpeih tawh a ni. Valupa Keiphawka ho chuan an rawn ri phei pawp pawp mai a. Hmelma ho rawn chet dan chu ti lutukah an ngai tawh a ni. Siamhranga te pawh pasal tha Thangbila hovin an che chhunzawm ve ta. Silai thal leh chem hmangin an inpawm chilh zet chu chulai hmunah chuan thisen a luang nasa ngei mai. A tu lam ve ve pawh an tlu ta nual mai. Chutih laiin a tam zawk leh a hualtu zawk lam thuam lam chu an ding chang zawk zel a. Siamhranga che vel an han hmuh meuh chuan Tualsing lam chuan an pasal thain lam thuam chal ngeng a tih kha ni ngeiin an ring a. A thahrui neih dan leh a chem vai thiam zia an hmuh chuan ralpui phiar a phiar tham zet niin an hria. A vawikhat vaia ding zo an awm lo a ni ber e. Thangbila leh Vanchhuma te pawh an nep bik lo. An hma lama rawn nawrtu Keiphawka leh Darluta hma pawh a kaw duak duak mai. Rawlthar ni mai awm mi pahnih thum vel chu mi chunga leng an awm tih an hria. Anmahni lamah chuan pasal tha Challuaia leh an val upa te an awm si lo. Mi 2 khat bak hmahruaitu tur an hmu lo a ni. Siamhranga'n mi pathum lai a rual deuh tho a a tuk tluk lai chuan Vawmkhuma chuan chu pa chu lamthuam chal ngeng ngei chu a ni tih a ring thei nghal a. Sechalin a hote sa dang laka a veng nen a khaikhin ber. Chutia a rawn bawh takah chuan chak zawk dawn lo mah se thih thleng atang turin a fuih sauh sauh a. A ni erawh chuan puh rukna a zawng reng thung. Lam thuam lam chu an khan lo em a ni. Theihtawp chu an chhuah ve tho mai. Thiamah leh chakah an tluk lo va, huaisenah an phak lo bawk a ni. Lam thuam lam pawh an him vek bik lo. Tho leh tawh lo tura tlu te pawh eng emaw zat an awm ve tho. Chutih laiin tualsing lam pawh 2 khat chu tlan chhuak an awm a. Salah mi 20 an man a, a dang zawng chu senghawia zalh hlen tur an ni. Lam thuam val upa Keiphawka chuan lawm rukna tak a nei a. A lo enthlak ruk reng. Siamhranga rintlak zia an hria. Thangtawia naupang mai an emaw an tih chu a huaisen tak meuh a ni tih pawh an hria. Khawchhung a kham phei zawnga lut pawh 20 lai an nei ve a ni. Silai fung 20 zet an hawn a. A aia tam pawh a ni mai thei. Beihpui an thlaknaah hian 20 zet chu an man a ni. Thi leh hliam avangin an lawm a kim chiah lo va. An ram mut dan leh an hnukhar dan chu a nih teh nuai avangin daia tlaivar kher lovin khua an inzawn lut a. Hun remchangah milu lam chu an nei zui nghal dawn a ni. Tunah chuan tualsing lam pawh an ngawih deuh a rinawm ta bawk a. Siamhranga te pawh lungmuangin an hna an thawk thei tawh ngei ang. Lam thuam lam pawh tibuaitu awm loin thal khat chu an hmang liam ve ta. Siamhranga pawh sa inphut sawtin a hmel pawh a chang sawt niin a hriat a. Kawr a hak tam lo avangin a vun ngau tak pawh chu niin a emna a sen deuh khak tawh a. Tihrawl anga in chak tur reng apiang ni awm a mawi a ni. Chutia thlamuang taka an awm lai chuan zan khat chu veng mawng lama silai ri chuan a kah harh a. Siamhranga chuan chutiang hunah chuan bawhbel lama chhuah chu a him ber lo tih hriain kawmchar lamah chuan a far thla thuai a. Khua a han hawi chu hmun hrang hrangah in kang tan chu a de chuah chuah a. Bawhbel lama chhuak te chu pawn atang chuan an lo sai thal tawp tawp hlawm a. Chutih lai chuan Zawlbuk chung pawh chu a kang tan tawh a ni. Siamhranga chuan a silai mu chu thun sawk sawkin a thim lai chuh zelin in lam chu a pan a. An ina hmuh theihna a thlen meuh chuan an in chu a chan ve lai a lo kang tawh a ni. An inah chuan tu pawh awm se chhan ngaihna a awm tawh lo. Thawm ri nuaih nuaih karah chuan a chhungte thawm a awm em tih ngun takin a ngaithla a. A chhungte thawm awm reng reng a hre lo. Beidawng takin an a inthiar fihlim ta zawk a. An darh darh sarh tak em avangin ral bei tura tawng rual thei an ni lo va. A chempui leh a silai chu a chuh hman a ni mai a. A chhungte a ngaihtuah avangin a thiante pawh a zai hman tawh si lo. Amah ang vek chu a thiante pawh an nih a ring a ni. Nunau chu a thei apiang sahimna zawngin dai lamah chuan an tlan a. Zawlbuk atanga tlangval chhuak an hmuh apiang chu ral ho chuan hmaih miah lovin an kap thlu tawp tawp zel a. Chutiang em em a beihna rapthlak chu chu khua an sah chhuah hnuah an la tawng ngai lo. Siamhranga pawh chuan rilru na tak chungin khua chu a chhuahsan ve ta. Chutia chhungte ngaihtuah chung renga ram lam a pan lai chuan thinrimna in a rilru a rawn luah thut mai le. Ramhnuaia mahni sahimna zawnga bibo hman a ni lo tih inhriain an khua rawn beitute chu tute nge an ni tih hriat tumin leh a theih ang anga beih let tumin a kir leh ta zawk a. An inthuam danah chuan khawchhak pawi an ni tih a hria. Tidim lam nge Halkha lam tih erawh a hre thei lo. Pawiah pawh chi hrang hrang an tam a, eng ber nge an nih tih hriat tumin a kir leh ta a. Chutia a kir mek lai chuan nula aw ngeiin, Ka duh lo, ka duh lo, min chhan ru, a ti khek raih raih chu a hria a. Siamhranga chuan fimkhur tak leh hmanhmawh takin nula au thawm a hriatna lam chu a pan a. Pawi pakhat chuan nula pakhat hi hmun fal lamah chuan lo hnukin a lo sual mek a, nula chuan inpek mai a tum lo hle mai. A theih tawkin a lo tang a, pawipa chuan a bekah bengin nula bana vuan chung reng chuan keuh a lo tum a. Nula chu a puan bih pawh a tla tawh a, nula mal var huai mai chuan pawipa chu a ti phur sauh sauh tih a lang reng mai. Chu pawipa lah chuan a hren hma lam kawh ngauh chung chuan hlawhtlin tum tih hriat tak hian sual tak te hian a lo sual a. Tang nasa teh mahse chu pawipa chuan tharumah a hneh em avangin nula chu a keuh ta a. Nula chu a la tlawm mai lo. A ke a tawm tlat avangin pawipa chu a buai ve hle mai. Chutah a mal var thiang rual mai chu a han thingthit hnan ta sawk mai a. Nula hnati chu a ke tawm pawh a mar zawt mai. Pawipa lah chuan nula ngawt a buaipui tak avangin a silai leh chem chu a ngaihsak hman tawh lo. Nula chunga a bawk tur chiah chu Siamhranga chuan thingbung ban chen vel tur hian a tukhumah chuan a han hem ngawi dak ta mai a. Chu pa chu a let hlawl mai. Nula lah chuan enge thleng pawh ngaihtuah lovin a hmai a hup a. Pawipa chuan a tlawm tawh ngei dawn emaw a ti a. A chauh tawh em avangin a tang thei tawh thlawt si lo. A sira pawipa let hlawl mai chu hlau tak chuan a han en a. A hnar leh ka ah te chuan thisen a chhuak phuan buah mai bawk si. A kianga siam hranga ding a hmuh chuan a han thu chhuak nghal a. A tap ta tlawk tlawk a. Siam hranga chuan nula puan chu la in Puan chuan a khuh a, lehlam hawi pahin bih tha la helai hmun hi chhuahsan vat teh ang. Kan thiana hi a let leh vat loh chuan a thianten an rawn ngaihven ngei ang a, min rawn hmu mai ang e, a ti a. Siamhranga chuan nula chu a han en chiang a, an khawnbawl upa fanu Thanghnemi a ni tih a hria a, hmun him laiah dahin Khawthim thlenga a la let lo a nih chuan dai hnai thlam pan mai turin a hrilh a. Nula chu a khur der der a, engmah a sawi lo. A hrilh ang chuan a awm tawp mai a ni. Siamhranga chuan nula chu a han en chiang a, an khawnbawl upa Thanghnemi a ni tih a hria a. Hmun him laiah dahin khawthim thlenga a la let leh lo a nih chuan dai hnai thlam pan mai turin a hrilh a. Nula chu a khur der der a, engmah a sawi lo. A hrilh ang chuan a awm tawp mai a ni. Siamhranga chuan, Hnemi, heta awm khawtlai thei ka ni lo. Khaw chhungah tanpui ngai tam tak an awm a, tanpui turin ka let dawn. Tumah loin hmuh tir suh ang che, a ti a. Pawipa lulak chem chu a hnutchhiah a, silai pahnih leh chem nen Pawipa fungki chu ak telin khua chu a pan leh ta a. Khua a var tawh a, an khawthler lun laiah chuan pawiho chuan an lo khalh khawm a. Siamhranga chuan a hnaih lutuk chuan an rawn hmuh hmai a loh avangin hmun hla deuh atang chuan a thlir reng a. Khua chu meikhu zam chuan a khuh luk a, khaw hmuh pawh a chiang mawh hle a ni. A thiante chanchin lah engmah hriat a nei si lo. An man vek nge an tlan chhuak tih lah engmah a hre lo. Zawlbuk bawhbel lama chhuak lo chu an him ngei a ring a, tute nge him erawh a hre thei lo a ni. Mal riau hian a inhria a, an khawsak dan enthla chung rengah khua nghah thim a. An mi man zawng zawng te chhan chhuah dan ngaihtuah chu a tum dan a ni. Chutia a thlir dauh dauh lai chuan a hnung lamah pasal tha tia zawi fiah tak si a rawn koh chu hria in a han en chuan pasal tha Thangbila ho chuan a thiante chu an lo awm thap a. Valupa Keiphawka a hmu lo erawh mak a ti thung. A thiante hmel a hmuh chuan a thla muang huai mai. An inhmu leh chu a beisei aiin nuam a ti a. Valupa Keiphawka chanchin a han zawh chuan a chanchin hria tu mah an lo awm lo. Siamhranga chuan a chhungte a ngaihtuah lutuk avanga midang chanchin a hre lo lutuk chu pawi a tiin zahthlak pawh a ti a. A thiante pawh chuan an chanchin an han sawi chuan amah ang deuh vek chu an lo ni a. Lalmual lam chu an hal har zawk avangin Zawlbuk atanga chhuak Mualkil tlangval te nen chuan inkapin chutih lai hun remchang chu lain Lal leh a chhungte chu an tlan chhuak hman a. An tam hneh tak em avangin an inthiar fihlim a. Mualkil lam aiin Daikil leh Vengkeltil lam chuan an tuar zawk a. Lalmual lam chu in leh lo chan tho mahse mihring an him tam zawk a ni. Thanghnemi erawh a van duai a, pawi pakhatin a man hlauh a, an ral khel nasa tawh nen midang puih hmain pawi pa khan a tlawm hman tep chu a ni. Siamhranga'n a lo hmu fuh hlauh zawk a lo ni. An lal chhungkua te chu dai hnai vauah chuan an insaseng rih a. Lal upa eng emaw zat chu lal kiangah chuan an awm a, hmabak an ngah ngei mai. Thanghnemi pawh chu midang kiangah chuan hruai nghalin a chhungte nen an han inhmu chu a lawm lutuk chu a tap zawih zawih mai a ni. Ral ho chuan nunau lakah chuan hlei an len vak lo zawk a, nula leh tlangval an hmuh ang erawh chu an zuah lo hle mai. Nula chu an man deuh zel a, tlangval an man theih loh te chu an kap hlum deuh zel bawk a. Mahse, zan thim hnuai a nih avangin an tum ang erawh chuan an that tam lo. Mi sawmnga vel lai an man a. An mi man zingah hian Valupa Keiphawka leh Pasaltha Vanchhuma pawh an tel a ni. Mi leh sa an chian chuan an inhloh nual tih an hre thei a. Ramhnuaiah chuan an inhmuh belh hlek hlek a, tlangval 30 zet chu an inkhawm ve thei mai a. An lal pawh a hrilh a hai ngei mai. Zankhat thil thu-ah an khua chu mumang ang maiin a ral ta si a. Harsa ti tak chungin Valupa Hruta hnenah chuan, Heti maia kan khua meivapa a chan hi ka ring ngai lo asin mawle. Kan muana leiah kan lo inthlah dah a, ka khua leh tui huikhawm thei lova ka awm hi ka lai a na a ni, a ti a. A mittui chu a hru kauh kauh a. Upa min dar phunga chuan, Lalpa, lungngaia indawm kun reng hman kan ni lo ve. Kan rin loh tak tak hi kan tawk fo reng a nia. Hmalam thlirah kan tlangvalte hmanhmawh taka kan chet chhuah tir hi kan tih hmasak tur a ni e. Kan hmanhmawh a ngai tak zet a ni. A rawn tih takah chuan Lalsaikunga chuan, A ni teh tak e. Ka khua leh tuite chan ka ngaihtuah hian ka mittui a thleng chhuak leh thin a ni. Pasal tha enge inremruatna chu engtia hmalak nge in tum le tiin a han zawt a. Pasal tha Thangbila chuan kan pasal tha Darluta rawtna angin enthlatu Thangtawia leh Remkunga kan rawn hnutchhiah a. An chhuahna lam lo chian turin kan chah a, keini pawh hi khawthim hma ngeia khua kan thlen leh a ngaih hmel a ni. Lalpa, rem i tih chuan tunah hian kal nghal mai kan duh a ni, a ti a. Lal chuan, Ni e, han kal tawh u. Ka khua leh tui pawih ho sala tang tur te chu han chhan chhuak mawlh ang che u. Keini pawh naktuk chuan khua chu kan han chuan leh ang e. Khua pawh din thar leh a ngai dawn ta a nih hi, a han ti a. Tlangval 30 zet chu ralthuam an neih ang ang kengin khua chu an pan ta a. Khua an thlen chuan Thangtawia leh Remkunga chuan pawih ho chu chawhnu herah an mi man te nen khua an chhuahsan thu an lo hrilh a. Khuaah chuan lutin ei tur awm ang ang chu an vai a, a vang em em mai a. Hmun thenkhatah chuan vaimim hul khawlaia lo darh nuaih te chu chharin ar lawina tur hre lo khawlaia vak te chu a theih ang ang a manin buhfai kang bang an hmuh ang chhun chhun te pawh an khawm zel a. Chutia han zawn a zawn takah chuan a kang hawl te nen inpawlh nuaiin eng emaw zat chu an khawm ve mai a. Chung an thil khawm ho chu kengin pawi ho chu an um ta a. Pawi ho chuan tui sen lamah kawi khawmin hmanhmawh lo takin ram lamah chuan an khalh lut a. An kalna lam chu chhuiin khawthim hnuaiah chuan chumi zan la la chuan chhan chhuah leh chu an tum a. An kalna chu zan thim hnuaiah pawh a hriat kher mai. Nunau kalna chu a pe hen hun mai a. Siamhranga leh Pasaltha Thangbila chuan hma hruaiin midang sawmthum dawn chuan an hnungah fimkhur takin an zui a. Ral ho chu za dawn lai an nih avangin mi 30 tauh chauh tan chuan huphurh awm tak a ni. A pawnga taka beih ngawt chi zawng an ni hauh lo ang le. Hetih lai hian khua chu lal hovin an lut leh tawh a. A theih ang angin riahna tur an zar a, ral an kian takah chuan mipa puitling pawh za chuang zet an awm tawh a ni. An tlangval pawih ho umtute pui turin pasaltha Vanchhuma hoin mi 50 zet an liam zui nghal a. Khua a thim deuh tawh avangin duh angin kal chak thei lo mah se rei an kal hman lo. Pasaltha Thangbila hote chu an hmu thuai a. Chutih lai chuan Siamhranga leh Pasaltha Thangbila chu an lo let leh chiah a. Nunau ho chu tui sen kamah buk zar mumal lovin an chawlhpui tih an sawi a. Enthlak reng a that thu Valupa leh Pasaltha ten an sawi chuan Siamhranga chu thim zingah chuan a pil bo zui leh zat a. Hmuam da zet a reh vang vang hnu chuan a rawn lang leh hlawl mai. Siamhranga chuan tunah hian nunau thiarna tur a nih ka ring. Pum an siam mek a, khulaiah khuan zanin hian rih an tum lo a nih hmel. Kan chet vat loh chuan chet a buaithlak tulh tulh dawn niin a lang, a ti a. Pasaltha Darluta chuan Lui khu kai khalh ila, an rawn kaina tur chu kan rin hriat tho a. Nunau ho ruala an kai a nih chuan kan pawm chilh mai ang a. A hranpa a nunau ho an thiar kai hmasa a nih leh ralin tui an dai kai laiin kan kap mai dawn nia tiin rawtna a siam a. Pasaltha Thangbila chuan, Hei za kan tling lo deuh na a, inthen tham kan awmin ka hria. 20 velin helam ral hi lo veng se, nunau ruala rawn inzep a, hnukhawi an indah a nih chuan in lo inthian fai mai dawn nia. Pasaltha Vanchhuman lo ho rih mai se, kan pasaltha rawtna ang chuan midang zawng chuan lui hi i kai ang u hmiang, a ti a. Mi 60 vel zet chuan thawm dim takin lui chu an kan a, silai nei an tam lova, mau fei leh thal chu an kawl tam pawl a ni. Pawi ho lah chu za vel zet an la ni a, an inthlah dah duh bawk si lo. Ral ramah chuan inthlah dah thei an ni lo reng a. Siamhranga leh a thiante chu Pasaltha Thangbila hovin lui an dai kai a, tanhmun siamin an vak sang sang a, Pasaltha Thangbila thu chu an ngaihchan tur a ni. Pawi 10 vel zet chuan an salman te chu an kaipui hmasa a. Chumi hnuah 40 bawr vel chuan tui chu daiin midang 40 vel chuan an lo veng a. An remruat a fuh dawn lo tih hriain Thangbila chuan, Tuna tui tui dai mek saw i kap ang u tih pahin lui kam lam pan chuan a tlan zui nghal a. Midang pawh chuan tlan chunga zuiin luia meichher chhi chunga tui dai mek te chu an kap nghal thuai thuai bawk a. An mi man te leh a mantu te hlawm hran deuha an awm lai a ni bawk a. Khawmuala awm tui dai kai tawh mi 10 vel zet zinga a zah ve ai tam mah an tlu tawh a. Tui dai mek te pawh kir leh tuma an inher lai chuan anmahni vengtute chu an hnung lam atangin an rawn kap tlu ve phawk phawk mai le. Lam thuam lam chu thim lamah chein silai han de zawk zawk chu an hmu tak na a. An awmna an sawn zung zung avangin an kap fuh thei lo. Pawi ho lah meichher enga awm an ni a, an thal phawk phawk mai. Tui dai ho chu ral lehlam an thlen hma ngeia a tam thei ang ber tha an ngai tih hriain an thianten an chhaih buai lai chuan mau fei leh thal an han sur tir ta a le. Ral lehlama kir thei te chu tlem te chauh an ni. Pawi ho pawh an darh sarh lai taka remruatna fing tak nena beih an nih avangin an tlan darh zo ta a. An inring lo lai a nih mai bakah kah an nawm hun lai takin ruang chai che an hmelma lamin an rawn thlak chu an chhiatpui ta a ni. Hetiang zat zat ral bei tura an punkhawm hman hi an beisei lo hrim hrim a, an chan a chhe tak zet a ni. Ramhnuai kawng mumal awm lohna ah an tlan darh zo ta a. Valupa Keiphawka chuan anmahni chhan chhuaktu an rawn che a ni tih a hriat ve leh khan a thiante chu lei a bawk turin a ti nghal a. An thei ang angin phen tur an zawng a, ṭingmit vek an nih avangin a buaithlak tak zet a ni. Pawi ho chuan panga lai an rawn kap hlum a, sawm vel zet an hliam a ni. Pawi ho chu an tangkhawm leh thei a nih chuan sawmnga vel zet an la ni dawn a. An la hlauhawm thei a ni tih hriain tui an dai let sawk sawk a, an thian thi ta te ruang pawh phum lovin luiah chuan an thlak a. Pawi ho ruang erawh an kalsan tawp mai a ni. Silai fung sawmnga zet manin hliam chhawm chungin an inthiar fihlim ta zawk a. Siamhranga chuan an hmelmate ruang tuia awmte chu en kual zung zungin an thi chiang hlawm hle in a hria a. Vaukama a chhuak tur dum tlem awmna tuiin a chim chin a, ruang pakhat bulah chuan eng emaw hi a rap fuh palh tlat mai. Thingbung mai mai emaw a ti a, mahse a han chian chuan silai a lo ni hlauh mai. A that hmel riau hian a hria a, a remchang hmasa bera hruk fai that atan tiin chirh kai luai chung chuan vau lam chu a panpui ta a. A huhova inzui ngawt chu thil a fel hlel dawn nia hriain mi 20 velin nunau kal hmasak pui se. Midang zawngin hnudawl ni se a tia an rawt takah chuan Valupa Keiphawka ho chuan tlangval pawi hovin an man te chu silai fung nga kengin nunau leh hmeichhia te chu an chhawm haw tir ta a. Khua a var dawn ta bawk a, thla pawh a muang deuh tawh bawk a ni. Nunau chu an chauh deuh avangin an kal chak thei lo va. Siamhranga te chu hnung lam veng renga kal an ni bawk a, an hmanhmawh lo hle reng a ni. A fei chu a hawl reng a, a silai chu kah mai peih rengin a ding lam chuan a keng a. Chuti chung chuan silai pakhat a la ak fo a ni. Ni a rawn lang tan ta. Chutih lai chuan nu nau nau nen an inkar atang chuan silai rawn puak ta thuai thuai mai. A hmasa lam chu an thal phawk phawk mai a. Chutah an hnung lam atangin an rawn kap leh ta bawk a. Ṭan hmun siamin an inkap tawn ta. An chhak lama awmte chu nunau hruaia kal ta te chuan an rawn kah takah chuan an duh angin an che thei ta bik lo. Van chhuma hovin an nawr ve reng bawk nen an tawlh chhuak ta nge nge a. Pasalṭha van chhuma ten an rawn puih leh takah chuan an bawh ta a. Lam thuam tlangval kan zam ngai lo tih leh bawh an rual ta. Pawi ho lah chuan an rin loh taka an rawn bawh takah chuan silai hman theih reng ni tawh hek lo. Chem sen nen ṭan an lo khawh ve ta. An han insat tak tak chu pui tak a ni. Siamhranga chuan a silai chu ak lawkin a chem leh a fei chu a lek chhuak a. Pawi ho tan khawhna lamah chuan Sazuk pachal tluka chakin a lim phei ta. Pakhat silai lo sawh mek chu a inrin hmain a lu ah a sat phel phawk a. A hnung deuha silai lo tin kawh mek chu a fei chuan thil pheiin mi pakhat chem nen a rawn phei mek chu hla deuh mah se a fei chuan a khawh tlang Hla deuh mah se a fei chuan a khawh tlang pawt bawk a. Tichuan a silai ah chu a zak atanga la chhuakin amah lo tin mek tu chu a kawng zawn atang chuan kap thlu zui zatin a thiante pawh an thawm atang chuan an awm mai mai lo tih a hriat kher mai. An tam hneh bawk a pawi ho chu an che hman lo a ni e. Lamthuam lam chu pathum chuan an hek leh ngei mai a. Hliam erawh engzat nge hriat theih a ni rih lo. Chhak lam atanga rawn beitute khan an tawlh chhuah hnuah rawn bei thar lehin chemtum nen an hnung lam atangin an rawn bawh ve thung kha a ni a. A hnukhawi lam chu inherin pawi hnung lam atanga rawn che te chu an lo dang a. Silai hman rem tawh hek lo. An insat siah siah tawh mai a ni. Siamhranga han che tak tak chu rawl thar deuh te chuan anmahni lam mah ni se an hlau lek lek a ni. A hmaa ding chu a sat phei hmiah hmiah mai a. Chutah a fei chu phawiin a chem chu a vei lam chuan a hum thung a. A feia a vih leh a vuak thluk chu an inzat reng ang. A khawih tluk tawh lo dah that chu awlsam tak a ni. Lam thuam lam pawh an inchan nual ta mai. A mikhual leh a tlem zawk ta na na chu an dar leh ta. Pawi ho chuan an ngam lo an tawng tih an hria. An hotupa Cheuluaia chuan chutiang reng renga ral hrat chu a la tawng ngai lo. A lusei thianten lam thuam chal ngeng an tih chu chulaia tlangval ngo deuh sa inphut tak niin a hemsen khang mai pian dik tak chu a ni tih a hre thei a. Bei zui turin chakna an nei tawh lo tih a hria. A han au that a, pawi ho chu an hnung lamah chuan hmanhmawh takin an put bo zo ta a. Um zuiin an theih ang angin kap zui mah se, an hotupa ho chuan chak takin sechal insi tlawm zawk phin hlau fahrana tlan ang hian an tlan chhe ta a. Siamhranga chuan mi pakhat tlan liam tur chu fei chuan a han khawh vak a. Vanneia siamin hla deuh tawh mah se, a malpuiah khawh fuhin chu pa chu a tlu hnawk a. Siamhranga chuan va pan thuaiin a tlawh bet a, a fei chu a han phawi a, chu pa chuan lo beih let a tum hran lo va. Siamhranga a hmuh chuan a nui sak a, Ka lu i la nghal dawn lo vem ni? tiin a lo zawt a. Siamhranga chuan, Vawiinah hian kan thi tam tawk tawh. Tha taka i awm chuan ka nun ang che, a ti a. Thih leh damah duhthlan tur ka nei lo, i thu thu a ni e. Engkim tawk turin ka inpeih e, a ti a. Siamhranga chuan Pawipa chu a han en a, zamna chhe te pawh a nei lo tih a hriat chuan mak a ti kher mai. A khat tawkin a malpui hliam avang chuan a han then leh sak sak thin a. Midang pawh chu rawn thleng phei vein thenkhat chuan huat hmel takin an melh hlawm a. Siamhrang erawh chuan ngaihsanna tak a nei tlat thung. Mi tlang tak leh huaisen tak niin a hria. A pawi man hnenah chuan i kal thei ang em? I hliam kha tuam la, kan tlai hma hian kan hruai ngei che a ngai a ni. Engvanga min rawn run nge maw in nih reng reng a? a ti a. Midang awm ve te chuan, Engvanga khaw tam tak kal kan a, kan khua kher rawn bei nge maw in nih le? Kan pawi in sawi chak zek zek a ni awm hi maw? A let leh pawh in tuar ngam ngei tur a ni. A bul tantu chuan a tawp pawh an khar ngam ngei tur a ni, an lo ti a. Pawipa chu tiang hawl tur an pe a, na chu a ti ngang mai. Mahse, a theih tawpin a insum a. Engvanga Lusei khua te hi inrem lo nge in nih tih hi ngaihtuah hmasak a ngai. Tuna buaina chhuah tanna pawh hi a bul tumtu chu Lusei te zawk in nih hi, a ti a. Chuta chutia zam miah lova an hmaa dawt ni ngei a lang. A sawi tlat mai chu tlangval thenkhat chuan han piai deuh hlak chu an chak a. Valupa Keiphawka chuan, Enge kan tih hmasak a awm? Inpawi kan sawi kan hre lova, heti chung hian pawi sawi lo nunau chenin kan tawrh tak hi. Keini tihsual hmasak a nih dan chu han sawi teh a ti vin ta thak mai. Pawipa chuan nangni tih hmasak bik ka ti lova, Lusei ho hian in thiam lo hmasa ka ti a ni. Tuna kan rawn kal chhan pawh hi tual sing lalin min rawn sawm vang zawk a ni a. Kan lal hnenah remna saui tanpuiin thi leh dar eng emaw zat nen a puihna a dil a. Ral lak sum pawh a beisei loh thu nen lam sawiin Inkhawkan inkhawk panna khan zawng zawng pawh a hnen atanga kan hriat a hi a ni, a ti a. Chutiang thil chu an lo rin phak bak a nih avangin mak an ti hle mai. Ruang te chu dah fel zung zungin silai pawh fung 20 chuang zet an man a. Mahse sawm chuang zet an inhlauh thung a ni. Siamhranga chuan a chhungte chu an inthiar fihlim vek hman a ni tih a hriat chuan a thaw huai mai. Rilru tawt reng reng a awm kha a ni a. In leh lo chan tawh mah se chhungkaw kima an inhmu leh zet zawng a hlim kher mai. Lo an vah zawh tawh avangin chu chu mi kum chap char kut chu mahni insak nan an hmang a. An chak lak te chu a nget dawn tih hre mah se tih theih dang an neih loh avangin. Thlasika lak that leh atan an khawr nawk nawk a ni. Ei leh in lamah an buai hle mai. Nitin hian bahra laiin an chhuak a, khaw thenawmah pur phurin dawhvan an kai a. Ni 20 zeta ral hnu chuan in pawh a ding leh fur tawh a ni. Khaw thenawmte thatna a zarah chhuan cham em an awm lo va, ram bahra chhum pawlh erawh an ei zeuh zeuh a ni. Innghak chem leh hrei te pawh a chhiat a kan chhiat nasat em avangin thir deng pawh a rimin pum pawh a lun ngang mai. Lo hal hnu, nu hovin thlai chi an thlak hun lai, ṭo haw hma si hian zan khat chu Lalsaikunga chuan a upa te khawmin Lal Bahzarah chuan khun khan takin thu pawimawh tak mai an rel a. Lal chuan kan dinhmun lah heti hi a ni ta si a. Thlawh hma zoh ngaihna a awm lova, ei chawp zawng chunga thlawh hma zoh ngaihna awm hek lo le. Lo lamah hian awm chilh ngawt mai ila, bawk khawh em lah a rem si lova, mahni thlam theuh hi khawsak nan hmang ila, hlo bul kan kawt kaiah a awm chuan nunau chenin kan thlo thei ang a. Thifa hnuk chata kan tan chuan kum dang ang thoin kan inthlo kaw leh thei maiin a rinawm. Enge in ngaihdan? Han sawi teh u, a ti a. Upa min dar phunga chuan, Lalpa, i khua leh tuite tan i rilru i seng nasa hle mai. Kan in leh lo te hi han ui em em hran tur a awm lo va. Thlasik chak lak a nih loh avangin furah a nget vek dawn tih a chiang a. Lo lamah thlam inhnaih te tein hmun remchangah sa ila. Bawk khawh pangngai ni lo ang ni lo mah se kan hna zawng a kal zawk ngei ang. Ramhnuaiah thei rah i lo leh bahra i lo fahran pawh zawn a nuam zawk ang a. Mei eng en ngawt lo deuhin kan khawsa theiin ka ring a tla ti a. Neihthanga chuan, Lalpa, kan upa min sawi chu ka pawm khawp mai. Nakinah kokim zawkin khua hi kan la din leh thei tho a, kan hma khua pawh a eng zawkin ka ring, a ti a. Lalsaikunga ril rilrem zawng tak a lo ni bawk nen, chumi kum chu lo lamah chuan an inbawk ta ren rawn a. Lo inri khawmna apiangah chuan thlam chu inhnaih tak takin an sa a. Nikhat chu Siamhranga chu mau sat chawlh pah a, sahnu a bih mai mai lai chuan zuk la a hmu a hmu fuh hlauh mai. A thawm kha a hre lo nge ni? Mak chu a ti viau mai. A kiang velah midang an awm hnaih lem lo avangin Siamhranga chuan ngun taka tinin a han kap a. Zukla chu euh thawtin a zuang zawk a, hlam nga vel chu a tlan awm e, a let tawp mai a. Siamhranga chuan zukla kaihza a chhahna lamah chuan a sem a chem a sat bal hlauh mai. Sazukla chu han pum hawn rual a ni si lo. A chem chuan a nghawng chu han zai a, a chem bal avang chuan a rem teuh lo khawp mai. A han hawi vang vang a. A thlanga rawthla chu a hmu fuh hlauh mai. Rawthla pum khat hian saisa a chan darh vek thei an tih chu hre rengin a chem bal lo lai chuan rawthla chu satin tah thli a siam a. Sazuk sa chu a han chan chhin a, a lo duh ngang mai. A nghawng pawh chu a ruh laia chem a sat zelin tah thli hmang chuan a zai chhum ta a. A dar leh a bawp pawh awlsam takin a phawk thei a, a bawp pahnih chu kawtin a lu chu a ak a, thlam lam a pan ta a. Chumi tuma a sazuk kah chu sawi ve reng rengah tiin rawt thla chu tahthliah siamin tahthli chuan a chan zo vek a ni. Chemtuai tha tak ang maiin sa chu a lo duh em em hi a lo ni a, an hmang zawng chhang hle a ni. Chumi kum an ram bawh sazu mual chu an awm chilh a ni bawk a, kum danga hlo har an tih thin pawh an inthlo awl thei zel a. Tuha kuai rual mai ni lo, naupang se en rual te pawh kawt kai maia hlo thlawh tur awm chu en mai mai lovin an theih ang angin an thlo ve a. Nikhua a lo reiah chuan a lo tangkai khawp hi a lo ni. An ran vulh te erawh ngaihven turin a khat tawkin khua an haw thin a. Ui leh ar vawk chena an inkhalh luh avangin sial chu buaipui a ngai deuh mai a. Chu erawh a khat tawka han ngaihven chu a tawk em em a ni. Kum a lo vei leh meuh chuan an harsatna tam tak chu sut kianin a awm tawh a. Khawbu luah turin an kir leh tawh a ni. Bawk atang khan khuaah in an sa a. Lo pawh an vat leh vek a. Bawk a awm reng lovin buh pawh an chhek leh vek a ni. Chapcharah chuan khua chu thenkhat chuan an luah hman a. Thenkhat erawh an inzo hman lo deuh. Nikhat chu chapchar laiin Siamhranga te thian ho chuan tap tawm riau a an inhriat avangin ram chhuah an rel a. An chhak kawn zal lamah chuan kalin an inrina lui lam chu an pan a. Nilenga an kal hnu chuan riahbuk an sakna hmun tur chu an thleng ta. Tuisen lui kamah chuan riahbuk sualin a tlai deuh tawh avangin chu mi tlai chuan tumbu khai leng te chu chawhmehah an siam a. Hemi tum hian Thangtawia chu a naupang ber niin an puitling tlang hle a ni. Raldava an chhuah hnuah hna a tul a tul takah chuan kum khat hnuah a huhava an vawi khat chhuah lehna a ni. A phur pawh an phur hle mai. Chumi zan chu an mutui bawk a, an harh hma hlawm khawp mai a. Valupa Keiphawka pawh Vartianah a harh a ni. Siamhranga leh Thangtawia chuan chaw an lo chhum so bawrh bawrh tawh a. Remkunga chuan an silai te chu a lo ti fai mek a. Valupa chuan, Tukin chu a mit nei ngei hmeh ang aw. Siamhrang, Remkunga nen tuk thuan hmeh tur zawng ula, kan pasal tha hian sa zawng rawh se, a han ti a. Valupa Keiphawka remruatna ang chuan chumi tuk chuan an bur sang sang a. Zan lamah khan sakhi han huk dap dap leh sazuk euh thawt thawt ri te kha an hria a. Thim dawna sanghal ngek ri te pawh an hriat avangin hlawhchham an inring lem lo va ni. Siamhranga chuan thalin ram ar pachal siak kawm vung tawh chu a kap thla a. Remkunga chuan varihaw leh varung pakhat a rawn hawn bawk a. Buk nghak pasal tha pawh a phur surh surh khawp mai. Fehreh san velah chuan pasal tha dar Darluta chu lo haw in sa a tih tlan nual thu leh zuk chal hnu a chhui thu a sawi a. Zuk chal ngei kah a duh avanga sa dang chu ti tlan a nih thu te sawiin tuk thuan eikhamah pahnihin chhui ila kan kah ngei ka ring e a han tih chuan an phur ngei mai. Tuk thuan chu sava sa nen puar taka an kil hnu chuan Siamhranga leh pasal tha Darlutan sazuk hnu chu chhui se tiin midang chuan mual dangah sa dang lo zawng se tiin rem an ruat a. Siamhranga leh pasal tha Darluta chu an buk hma lam kawrte chu tan tlangin an inzui phei a. Darluta chuan Sakhi chal a tih tlan hnu lawka kut ruaka a haw leh si chu a rukin a inthlahrung duk mai a ni, a ti a, an nui dun hak hak a. Mual chu pawm vetin an piah kawrte an kai leh hnu chuan pasal thain sahnu a chhuina tawp chu an thleng ta a. Chuta tang chuan chhui lehin tlang lamah chuan lawnin tlang dung an thlen hmain ruam lam panin an chhui a. Kawrte tui luanna hmunah chhui lutin tui sen lamah chuan an chhui thla a. Kawi hnih vel an chhui hnu chuan zuk chal ki zar mawi tak chu lui kawia a liam lai chu an hmu hman chiah a. Hmanhmawh taka chhuiin kap mai thei turin an silai chu an keng a. Mihring tan chuan a khawk rawk deuh avangin an duh angin an kal chak thei lo. Kawiah liam leh tur chiah chu a rualin an kap dun thawt a. Hei hi pasal tha inti tura a tih vang a ni. A mawngtam leh a khel bawr bakah remchang a awm lo avangin awlsam taka man mai theih chu a nih loh hmel e. Zuk chal chu thlang lam pan chuan a ri thla ta rum rum mai a. Tuisen lam panin chak takin a tlan a. A hlauh em avangin a chang chuan a tlu deuh nawk nawk a ni. Pasal thate pahnih pawh chu hmanhmawh takin kawrah chuan an tlan thla a. Vaukam an chuang thuak chhuak tep tihah chuan silai puak ri an hre ta tlat mai le. An ding deuh chawt a. Fimkhur takin tuisen vaukam lam chu an pan ta a. Vaukam an thlen chuan mi pathum hian zuk chal ruang chu an lo bial lat lat a. Pasal tha Darluta chu kal nal nalin zuk chal chu a ke ding lama rapin. Sazuk hlado chu a cham ta vang vang mai a. Chulaia lo awm mi pathum mai bakah Siamhranga pawh chuan mak ti takin a en a. Sazuk hlado a cham vang vang hnu chuan a silai chu a kap ta dur a. An zinga hruaitu ni awm tak chuan kan sa chungah hlado ka cham e te i rawn ti a. Hlado chhamna turin sa hi i la kap ve lo a nih hmel e. Kiang teh, ka salu lakna i dal e, a han ti a. Mi sakah lo hliam ve avanga salu chan tum ka vawikhat hmuhna a ni. Tha te te khan min bia chu ni la, i kut hah man ka hleh ve tur che nia. Ka sa hi i ngam a nih chuan a lu lak chu han tum chhin ta che, tih pahin a meng rum al mai a. Siamhranga pawh chuan pasal tha tih angin zuk chal chu a kar khum ve zat a. Chutia anmahni tham lo taka an che vel chu beih let chak viau mah se, an hmela huaisenna leh inring tawkna lo lang chuan a ti zam ve deuh a ni ngei ang. Tute nge maw in nih le? Ka hmaah ngawhngawl chhuah a, ka sakah rawn hauh ngam chu. In duh a nih chuan Saitlang pasal tha Zamkunga hi rawn hmachhawnin in chem sen kha rawn phawrh rawh u, a ti a. Darluta chuan, Thu tha dawn i va thiam lo ve. Kan ram valh chhungah kan sakah lute min chuhpui ngam le. Inring rawh tih leh a chem phawrh chu a rual nghal a. Siamhranga chuan, Pasal tha, keiman kan zilh zawk dawn em niang? a lo ti a. Darluta chuan, Ni lo ve. Keiman kan zilh hlek zawk ang e, tiin chulai tuisen vaukamah chuan an inveh ta hriau hriau mai le. Saitlang pasal tha Zamkunga chu a thinrim bawk a, khua a hmu lo hle mai. A fimkhurna erawh a hlauh lem lo. A hma a pasal tha ding chu hneh ngei tumin a veh a ni. Phai phim te chu an phal khu sak sak a. Chem leh chem inkhak ri chuan chulai ruam chu a khawk raih raih a. Darluta chuan hnim hling nei bul nghet tak hi a pal fuh tlat mai. Chutih rual chuan Zamkunga chuan a rawn tlawh zui zat a. A rawn tlawhna atanga bum tumna inher chu a bum vek hman ta bik lo. A inher nawk mai. Chumi rual chuan Zamkunga chuan a dar chu a rawn sat a. Pasal tha Darluta chuan lo in lo dang mah se a indang kim lo va, a dar chu tlem a hliam hman ta tho mai. Zamkunga chuan a hma zawng aiin a zuam leh zual a, a nawr ta buan buan mai. Pasal tha a hma ding Darluta tuan tha leh insual thiam zia chu hria se, chuti takin a bawh lo tur. A chem vai fua fua chu lo bum zauh zauhin a rawn vai let tur chu a chemin a lo dang a. Chu hun remchang tak chu hmang tangkaiin Zamkunga malpuiah chuan a ke ar tuiin ri chawrh khawpin a han tlawh a. Zamkunga malpui chu a zi thawl a, a kalh nghal awl awl mai. A phei cheh pawh a buai ta nak mai le. A bawhna lamah a lo invei chau deuh tawh bawk nen, a tha chu a dul tan ta riau mai. Chutah Darluta chuan a chem chu sang taka lekin Zamkunga chu a va hnaih zel a. Chutia sang taka a lek chu a lu a rawn sah tum a nih ringin Zamkunga chuan amah rawn bei tura Darluta han che thut chu a lu lamah a chem chuan lo indan a tum a. Mahse a rin loh zawk a nghawngah chuan Pasaltha Darluta chuan a chem chu a vai tlang ta zawk mai. Zamkunga a tlu chiah chu midang pahnih chuan Siamhranga chu an lo beih rawn ve nghal chat a. Siamhranga inring reng a lo awm chuan a lo hmuh hmaih lo kher mai. Chu mite pahnih chuan a ruala an bawh lohna turin pakhat chu pan pheiin sah tum awm tak a langin an inkarah chuan a put chhuak zauh a. Chumi rual deuh thawt chuan pakhat rawn inher chiah chu a nakah nak ruh bung rum khawpin a lo sat a. A thianpa chem rawn vai chu lo kun zauhin a chem chuan a vaina kut chu a lo sat tliak hnawp mai a. An pahnih chuan an hliam tuar nati chu rum ham ham chungin an let hawl hawl mai a. Chu thil chu a thleng thut a, a zo leh thut a ni ber e. Darluta chuan thiin duh loh chuan inthiar fihlim rang rawh u, a han ti a. Siamhranga chuan. Kan ram valh chhungah kan hmu leh che u a nih chuan kan zuah tawh lo ang che u. In pasal tha ruang erawh in lak kan phalsak ang che u, a ti a. A naka a sah sak pa chu che hlei thei a ni lo tih hriat avangin a kuta a sah sak pa chu che hlei thei lo chuan a inthiar fihlim ṭawk ṭawk a. A naka a sah sak pa pawh chu rei daih lovin a thi zui ve nghal a. Chutia mihring thisen nen inchiah piah nuaih chu a fel lo a hriain a theih ang angin an hnuk sawn a. Hlam sawm vel an hnuh sawn hnu chuan sazuk nghawng chu tanin a kaw chhung an hai a. Nakinah chuan Valupa Keiphawka hovin Remkunga leh Thangtawia te pawh an rawn thleng ve a. Remkunga chuan a ram vahnaah silai inhnaih tak taka ri a hriat avangin an ngaichang deuh a, a reh leh tak vang vang hnuah silai a rik leh takah chuan a thiante chu an hlawhtling ngei a nih ringin buk lam a pan a. Buk a pan zawng chuan kawng a bo deuh avangin a tum angin buk chu a thleng thei lo va, buk a thlen veleh hmanhmawh takin an rawn pan a ni. Thangtawia chuan an sakahna hmun chu a han en vel vat vat a, mihring ruang pahnih ngawt a hmuh takah chuan a phu deuh zawk a. A thil hmuh chanchin a han zawh chuan, Kan salu min chu a nih kha an ti awlsam et mai a. An ngaihsak lo hle a ni. Sazuk sa chu an hlai hlawk hlawk a. Thangbila leh Vanchhuma te an lo thlen ve takah chuan an inzo tawk vel chiah a. A ruh kawl lian deuh deuh te, a kaw chhung eng emaw zat chu an hnutchhiah a ni. Chutia an buk lama an inphurh chhoh mek lai chuan ngawi rengin Saitlang pasaltha pakhat chuan a lo thlir ve reng mai a. Buk an thlen chuan an chan sawk sawk a, a repna buaipui zui nghalin an ur ta a. Zanriah hmeh atan sazuk chek tlem an lak leh a kaw chhung thenkhat an duh lai an hleh thlak chu an chhum a. Chumi nia an chet dan chu pasal tha Darluta chuan sawiin an mutna sawn tha a a rin thu te chu a sawi luam bawk a. Zuk chal sa an rem bek an rep mek lai chuan thenkhatin zanriah chaw an lo chhum a. Meipuiah hi chuan mei a na tawh bawk a, chaw leh chawhmeh pawh an chhum hmin thuai a. Zanriah an kil lai chuan pasal tha Darluta chuan, Saitlang ho kha an ngawi mai mai lo tawp ang le. Buai huama kan ram chhung rawn dai an ni a. Engzat chiah nge kan nih an hriat loh avang mai maiin min rawn um lo a ni. Zanriah an rawn thawk ngei ang, a ti a. Zanriah an kil zawh chuan Valupa Keiphawka remruatna angin meipui chhawm tur inruatin hmun hrang hrangah mutna an siam a. Ral venga inthen phawkin a chanve an mut laiin a chanve chuan mei vil pahin ral an veng dawn a ni. Thawm a awm mai an rin laiin thawm a awm tlat lo. An ring sual a nih te an ring rum rum tawh a. Khua a var tep tawh. Zan dang ang chu ni se Siamhranga leh Thangtawia te chuan tukthuan chawbel an so tawh ngei ang le. Leilung a lang mai dawn ta. Chutih lai chuan Siamhranga te pawh an lo inthlah dah hman deuh tawh a. Silai rawn ri thuaiin an buk chu silai muin a rawn deng dawt mai a. Chutah uar leh zualin an rawn kap a. Keiphawka ngaihdan a ni lo kher mai. Han inṭhawn lawk pawh awm lova inkah ngawt chu a suahsual thlak hian a hria a. An hmelma te lam ṭan hmun lam chu helin hnung lam aṭanga bei turin an tawlh sawn a. A ṭhiante hnenah chuan zah ngaihna lantir loh tur a ni. Tumah hriat lawk tir emaw, inrinna hun emaw pek miah loh tur. Kan let eng emaw zatin an tam a. Kan theih anga tam kan thal hunah khilai tlang chhip zawlah khian kan inhmukhawm dawn nia. Ni a chhuah veleh pan khawm nghal tur a ni ang, a ti a. Chutia a sawi zawh hnu chuan an vak darh sang sang a. Siamhranga chuan an hmelma te chu thah aiin buaipui tham deuh hleka hliam chu tha zawkin a hria a. Hetiang ram hlaah hi chuan ruang hawn aiin kalsan mai hi a awlsam zawk a. Hliam erawh an inngaihthawah ngai lo thung. Chuvangin na deuh fe fe a hliam chu tha zawk dawn riauin a hria a ni. A fei chu a hawl a, silai chu a kut lehlam a kengin iptepuiah chem hriam zet mai a ak bawk a. An hnung lam atangin a veh theuh theuh mai le. Thingdawl zung thlar phena silaia buk lam lo tin ngar mai chu a hmuhin a fei chuan a malpuiah chuan a han kilh bet zat mai a. Chuti pah chuan persawn zui nghal zatin midangin a thiante chu an lo ching fel ve bawk a. A chhak lawka a thianpa bawk chuan a thianpa Terry a hriat chuan a silai chu a thianpa lamah chuan a tin zui nghal zat a. Thingphena thil phe vuai erawh a hmu hman a, chu lam chu a han rin kah ngawt a, a kap zo chiah fei rawn dawk zawk chuan a hnute ding lam hnuaiah chuan a rawn thil pulh mai le. An hma lama awm ve pakhat chuan an thiante hnung lama awm thawm chu hriain hnung lam chu a rawn hawi a, kah tur zawnga a mit a len ruai lai chuan Thingphen atangin Siamhranga chu rawn dawk chhuak zawkin a silai chu a han hmet hmet puak a. A lua silai mu a luhna avang chuan Saitlang tlangval chu a thal chiang hle mai. Ral ho chuan an chet dan chu an hrethiam thuai a. An hma lamah ral an awm lo tih an hriat chuan an ṭanhmun chu siam ṭha vatin an hnung lam chu an kap ta zawk a. An hnung lam atanga bei an ni bawk a, 15 vel zet chu hliam emaw, an that emaw a nih an ring a. Siamhranga pawh chuan an pasal tha te remruatna angin tlang lam pan tumin a inhnuk dawk a. A hnuhnung lamah thiante hnudawl tum tlat thin a nih avangin an thiante inhnuh dawh veleh chhoh a tum chauh a ni. Saitlang lamah chuan tlangval fel ve tak leh thil dawn thui ve tak Dalkama hi a awm a. A thianpa hnenah chuan, Kan thiante hi lo buaipui la, kan thian hliamte hi lo buaipui la, kan hmelma te hi an rawn chet dan leh an reh leh hma danah hian enge an tum tih hriat tumin a rukin an hnu ka chhui ange, a ti a. Thingbul leh lungbul phen chung zelin hnuhma awmna lam chu a chhui zel a. Fimkhur tak leh thawm dim taka kal, thingdawl zungthlar lian tak mai phen tuma a pan chiah chu lehlam atangin Siamhranga chuan a rawn pan ve chiah a. Silaia intinna hman a awm tawh lo. An hriam ken ve ve hmang chuan an inbei zui nghal a. An tawng lem lo va, an inmelh rum tawn dun kher mai. Chutah thingzung thlar phen atang chuan Dalkhama chuan a sat thelh thuak mai le. Siamhranga pawhin a fei chuan a duh angin a hawlh thei bik lo. Hrui zam a lo uai nual bawk nen. Siamhranga chuan chuti ngawt chuan an inbei chawhma thei mai dawn a hriain hmelma pa hmuh theih lohin a put bo zauh a. Dalkama chuan, Khawnge i awm a, i zam ta deuh em ni? I ngam anih chuan rawn inlan ta che, tiin a han au a. Chutah hmun fai lai atang chuan Siamhranga chuan, Heta hi ka awm e. I duh ang tak chuan zo fel law law ang hmiang, a ti a. An inpen an inpan leh ta cheu cheu mai le. Hmun fai dal tu awm lohna ah chuan an che rang dunin an hmanrua pawh an hmang thiam dun kher mai. Dalkama chuan sah theihna hun a nei thei reng reng lo mai. A lo bum loh leh a fei chuan a lo indang zel a. Dalkama thinrim lutukin sah fuh ngei tuma a chem a vei chunga a bawh phei chu Siamhranga chuan lo bumin a nakah chuan na zet hian a fei chuan a lo hlap puak dawp mai a. A rawn ding mar leh chu sah pawh tum tawh lovin Siamhranga fei rawn vai laka him tum chuan a lo inveng nasa mai a. Mahse a inveng thei meuh lo a ni. A ri leh pawp thin. Siamhranga'n a awm zawna fei a rawn khawh phei chu a hmu vuai a, inveng turin hun a nei ta lo. A awma fei bur vu chungin a tlu ta a. A fei chu phawi zawkin a hmelma pa ruang chu a han thlek zawk a. A silai leh chem chu laksakin tlang lam chu a pan ta a. Tlang chung zawl a thlen chuan tumah hliam an lo awm lo hlauh mai. An sarep te chu hmun him lamah dah thuai thuaiin hun an nei reih an ring lo chu thuhran ni se, anmahni zawk chuan beih hmasak an duh tawh a. An awmna ngaia an awm reng chuan an rawn hmuh hman an hlau deuh bawk a ni. An theih ang anga inthun puarin an ralthuam ni lo thil dang zawng chu hnut chhiah vekin. Ral awmna lam chu an pan ta a. An hmelhma te chu an hnu hmaah chuan an kir leh tih a lang. Hmanhmawh taka kir leh an nih vang aniang an hnu hma pawh an thup hran lo va. Thangtawia chuan um zui la i mang vek ang u a ti a. Pasal tha Keiphawka chuan i duh tawk ang u. Hei inhlauh leh hliam engmah nei lovin kan lo dang thei a. An rawn ti nawn leh a nih chuan zahngaihna lantir miah lovin an ral raih thlengin kan bei tawh dawn nia, a ti a. An indah thatna lam chu panin bawm rang te tahin chulai hmun chu chawhnu herah an chhuahsan ta a. An ram chhuak chu hlawhtling mah se an ram valh chhungah midang an rawn che fo mai chu an lal Saikunga an hrilh chuan an ram valh chhung chu vil ngun deuh a tha tia hriain Tuisen lam phei chu an tlawh khat deuh avangin khaw dang ho hian an lo te chei lo chauh a ni tih a lang reng mai. Lalsaikunga chuan awl lenah an ram delh chin thli thlai turin pasal tha te tirh zel chu thil tul tak niin a hre tawh a ni. Lal leh upa te remruatna angin awl len apiangin an ram valh chin khawi lai emaw chu an kan ta ziah a. Favanga kal aiin chapchara kal chu nuam an ti zawk deuh vek a. Tuisen phaiah chuan pawl kut thla a kal chu hun nuam berah an ngai a ni. Vawikhat chu pawl kut thlaah tuisen lui lamah chuan ram chhuak turin an kal a. Hemi tum hian mi 20 chuang zet chu kalin silai pawh 10 chuang zet an keng a ni. Ram vak tura riak lut an ni bawk a, an riak lut thahnem bawk nen riah rei an tum ngei mai. Zanriah chawfai pawh an ak hnemin zan tam pawh riak se an ngai mai mai lo tawp ang le. Karah zan khat riakin tuisen vau kamah chuan riah buk an khuar ta a. Nghafuan hun lai a lo ni bawk nen thenkhatin bawng dawh tur an buatsaih nghal a. An indaih bawk a, buk sak pawh an zo hma khawp mai. Thingte fawma meipui te nen lam an inpeih hnu chuan zanriah tur siam a lo hun ta a. Thangtawia leh a thianpa Kailuaia chuan bawng dawhin luitein tuisen a pawhna atang chuan luite chu an zawh chho va. Hmun thenkhatah chuan nghalim fuan te pawh an hmu a. Chema sahhlum pawh an nei nual mai. An dawh tam hman lo, an tah tam lo va, hmun hla tak kal hman an ni lo bawk nen. Chutih laiin buk lama awm te pawhin tuisen lui suar panna laiah nghafuan an awm ringin an thlek dak dak a, chengin chemin an khawng hlum nual reng a. A zan khatnaah chuan sangha an han hmeh ta phawt a. Pasal tha Thangbila chuan vaibel pak talh talh chungin, Thangtawi, in bawng dawh chu zanin en in tum em? a han ti a. Thangtawia chuan, Zan rei lamah en kan tum a, a dang pawh dawh belh kan duh a, mahse hnang laksa kan nei tawh lo va, remchangah kan dawlh belh leh mai ang, a ti a. Chumi zan chuan Thangtawia leh Kailuaia chuan an bawng dawh chu an en leh ta a. An rin aiin a lo tla tha phian a. Chutih lai chuan nghafuan an hmuhna lai velah chuan tui han ri leh bur bur thin hi an hria a. Pasal tha Thangbila leh Pathlawi Remkunga chuan nghafuan khawh hlum leh tumin an zuk kal chu an rin angin a lo awm tawh lo a. Mak an ti ngei mai. Hmeichher eng atang chuan ral lehlam Thangtawia te bawng dawhna epah chuan mit de thiang rual mai chu an hmu a. Sangha fuan tlem chhan pawh chu an rin hriat thei ta a. Bukah chuan kir lehin Pasal tha Thangbila chuan, Thangtawi, in bawng dawh chu va en leh ula, midang pathum nen kal ula, silai pawh keng ang che u. Sakak tur pawh in tawng mial mai thei a nia, kei pawh in hnungah ka rawn kal ang, a ti a. Chutia pasal tha in kal tura tih takah chuan thian dang pathum sawmin silai kengin an kal ta a. An hnungah chuan pasal tha Tangbila chuan meichher engin a chhun phak loh deuhah chuan a zui ve zel a. An bawngdawhah chuan rin phak bakin a tla tha a. Nghalim leh nghazawng ek deuh vek an lo ni a. A tui hang kha fek mai hawp chu an chak theuh ngei ang le. A tuk zing chawhmeh tur chu ngaihtuah buai ngai lova an neih tak avangin Valupa te pawh an thaw huai mai a ni. Chumi zan chu buaina engmah tawk lovin an hmang a, a tuk zing atang chuan sa zawnga an chhuah a ngai dawn ta a ni. Khawvar hmain pasal tha te chuan an sa channa tur lam chu an pan a. Zingkhua a var meuh chuan Thangtawia leh midangte chuan Rawburin chaw an chhum so bawrh bawrh tawh a, nghalim leh lengphar te nghazawng ek eng emaw zat chu mauburah chuan meiphu hlarh hlarhin an chhum nghawr barh barh mai bawk a. Pasal tha sapel tura chhuak te pawh hlawhtling taka an lo haw an beisei tak meuh a ni. Siamhranga pawh an buk chhak lamah chuan vakin sahnu a hmuh a hmuh chhun te chu a ṭhing ṭhiap mai a. A beisei ang a ni lo hle mai. An buk thlang lam lah chu tui sen lui a ni mai a. Ral lehlam chu sai Saitlang ram a lo ni tawh bawk si. Mi ram vala sazawn chu huat thu sawina a lo ni bawk nen. Sahnu atang chuan vanneih a har dawn riauin a hria a. Fereh san hun awm velah chuan beidawng takin buk lam chu a pan ta a. Van chhuma deuh chauh chu an nghah chu a ni ta. Ani pawh rei lo teah buk chu rawn thlengin a hlawhchham chiang ve hle mai. Chumi tuk chuan sangha chu hmehin nghalim tuihang kha vek mai chu hawpin an tling tla ta a. Hla deuh zawk fang turin an chhuak leh ta a. Siamhranga chuan Thangtawia te thian dunin bawng an dawhna lui chu zawh chhoin a piah mual a kai a. Chhuk zawnga tui sen lui kam lam pan lehin lui mawng lama hla deuh hlek kal a tum a ni. Thangtawia te thian dun bawng dawhna lai velah chuan sapui hniak a lo chiar dep dup a. Pasal thain bawng en thuai tura a tirh chhan pawh a hrethiam ve chauh a ni. Chu lai vel chu sa pawh reh deuh mah se thil awm lo a ni hauh lo tih a hria. Chuvangin sapui chu hnawh bo a ngai a ni tih a hria a. An buk velah chuan a awm reng a nih chuan a hnawk sak thei dawn tlat a ni. Luite chu kanin a piah mualah chuan a kai ta a. Mual dung chu zawh chho lehin mual dangah chuan a kai leh a. Mual chu zawh thlaiin tuisen lui chu a mawng lamah a zawh thla ta a. Zawh thla zelin sazuk hnu a hmu hlauh mai. Sazuk hnu lo chhuahna chu chhuiin Saitlang ram atanga rawn kan a ni tih a hria a. A hnu chu chhui zelin mihring hnu nen a inpawlh ta tlat mai le. A tirah chuan mi pahnih khat hniak chauh a ni a. A rei deuh hnu chuan mi panga vel lai hniak a hmu leh ta. An hnu chu chhui zelin Sazuk hnu chu chhui tawh lovin Saitlang ram lamah chuan a let leh ta a. Sazuk hnu chu chhui zelin tlang lam atang chuan lui mawng lam chu a pan zel a. An buk atang chuan a thleng hla thawkhat tawh tih a hria. Thinglerah lawnin khua a han chuan a. A lo rin ang chiahin ral lehlam sih tlang ramah chuan meikhu a hmu ta ngei a. Ram vak satliah nge an nih a, tum dang an nei zawk tih chu hriat a duh ta tlat mai. Lui lamah chuan hmanhmawh taka kalin lui chu a dai kai a. Buk awmna lam pan chuan a kal ta a. An buk awmna chu a awmna atang chuan mual khat piah kawrte kam ah a ni a. Chutia a kal lai mek chuan aw a hre ta tlat mai. Ding rawh, che tawh suh. A ding chawt a, a han hawi chuan a piah changel hun kar a, silai dawt amah lo tin rengtu chu a hmu ta a. A fimkhur tawk lo tih a hriat meuh chuan a tlai zo ta. Tih dan kawng ngaihtuah ran a ngai tih a hre nghal a. Chutia amah tintuin a tin reng lai chuan a thianpa hnenah chuan. Thianpa thuam pau, a silai sova lak sak rawh. Chet thawh a tum a nih chuan dim hlek suh, a ti a. Thuam pauva chu a tawmna atanga lo chhuakin Siamhranga silai leh a iptepui chu han lak sak mai chu a tum a. Chu tak chu a tisual ta a ni. Siamhranga silai chu a puak thuai a. Changel phena lo awm pa chu a tre thawt a. A silai pawh a puak zui ve nghal a. A kaptu erawh engmah hre lovin changel buk karah chuan a tal aih aih a, a zal ta a. Siamhranga chuan silai a kah rual khan a kiang a rawn phei. Thuampaua chu a pawt dawr a. A thianpa khan rawn kap fuh pawh ni se, Thuampaua chu a rawn kap fuh dawn a ni. A chet thut avang leh a ran em avang tin a inring hman lo hle mai. A han chet vai dawn meuh chuan a hrukah chemin a lo chuk tuah reng tawh a ni. Siamhranga chuan a kut hnung khirh sakin thing bulah chuan nghet takin a thlung a. Dami duh chuan thawm nei lovin awm hle hle ang che, a ti hmuk a. Siamhranga chuan amah kah tumtu awmna lama phei lehin a ve en chian chuan a lo thi fel der tawh a. A silai leh a ipte pui chu laksakin Thuampaua hnen lam chu a pan ta a. An khaw hming te a zawt a, engti tura kal nge an ni tih te a zawt a. Thuampaua chuan, Saitlang khua kan ni a, ram mu tura kal kan ni. Zankhat kan riah hnuah helai hi nimin tlai khan kan rawn thleng a. Zuk chal kan kah avangin sarep deuh kan duh a. Chawhnu lamah chhuak leh turin kan inbuatsaih mek a ni, tiin a sawi a. Siamhranga chuan khawi khua nge beih in tum reng reng tiin a han zawt a. Thuampaua chuan kan tum dan chuan lam thuam pan phawt a, a remchan chuan kawnzal leh sih tlang pawh vai hma kan tum, a ti a. Engvangin nge lam thuam kher chu bei in tum a? tiin a han zawh chuan Thuampaua chuan Kan pasal tha ram chhuak sakah an chhuhsak bakah pahnih lai an that a. Kan Lalpa a lungawi thei lova, phuba la ngei turin min tir a ni, a ti a. Siamhranga chuan a thlunna chu phelin kal rawh le, a ti a. Thuampava chuan, Khawiah nge min hruai dawn? tiin a zawt a. Siamhranga chuan, Lamthuamah ti ngawtin a chhang a. Thuampava chuan, Lamthuam tlangval i ni tihna em ni? Tia a zawhna chu Siamhranga chuan a chhang tawh lem lo va. Kalna lam tur a khat tawka a hrilh tih mai loh chu a ngawi reng a. Siamhranga te buk lam chu an pan ta a. Buk an thlen chuan an lo kim hle mai a. Pasaltha Darlutan nghal chang a lo kap a. Pasaltha Thangbilan sakhi chal tak hi a lo kap bawk chu niin. Siamhranga'n mi pakhat a rawn chhawm an hmuh chuan an lo en thup a. Valupa Keiphawka chuan eng thil nge thleng tih chu a lo zawt var a. Siamhranga chuan a chanchin zawng zawng a sawi hnu chuan ro a buai ta map mai le. Anmahni rawn beih tumtute chu engzat nge an nih hriat ni phawt se. Chumi hnuah lamkal a tul anga tirh ni se tih chu an thurel dan a ni ta a. Lamkal pawh an intir hman lo thei bawk a, lam thuam hi in za thum zet an nih avangin tlangval zanus fa zet han khawrh chhuah chu thil har a ni lem lo va. Mahse tuna an awmna hi ni hnih kal lai a nih avangin lamkal chhun zan zawma an tirh pawhin a ni hnihna zan lai velah an thiante pawh chu chawl lova an lo kal chauhin an rawn thleng thei dawn si. An mi man Thuampauala chuan za chuang zet niin a sawi bawk nen. Pasal tha Darluta chuan, Keini 20 zet chauh chuan silai fung 50 chuang leh mi za zet chu kan dang zo lo tawp ang. Tunah hian tlangval pahnih chhun zan zawma kal turin lam kal tir ila. Anni pawh hmanhmawh se, min rawn pui tur khua atangin hmanhmawh takin rawn kal sela. Keini pawh hi kan awmna hi sawn a tha ang. Kan theih ang angin lo tih khawtlai kan tum dawn nia tiin rawtna a han siam a. A rawtna chu an pawm tlan tak avangin Kailuai leh Remkunga chu lam kal turin an tir ta a. An kal hma chuan tuk thuan chu bar sawk sawkin chumi hnuah midang chuan an sarep chu tifel zung zungin buk chu an chhuahsan thuai a. Remkunga te pawh zangkhai taka kal an nih avangin chhun zan pawh sawi lova an kal chuan khua pawh a tuk zanriah chhum hunah chuan an thleng a. In pawh tlawh hmasa lovin Lal Saikunga chu an thu ken hrilh turin Lalin chu an pan nghal a. Siamhranga leh Thangtawia chu ral en thla tur chuan an tir a. Siamhranga te chuan thlang lam chu panin vaukam thing awmna chinah ral lehlam hmu thei si hian muangchangin an chhuk zel a. Nakinah chuan mi eng emaw zat vaukam lehlama a ral thuam famkim nen fimkhur taka an rawn chho mek chu an hmu a. Thuampaua khan a lo sawi uar miah lo tih an hre chiang ta. An zat an chian takah chuan hmanhmawh takin an thiante awmna lam chu an pan leh ta a. Valupa Keiphawka chuan Siamhranga te lo let leh a hmuh chuan, Pasaltha, engtinge chanchin? tiin a lo zawt thuai a. Siamhranga chuan Valupa chu panin a kianga kal chung chuan, Min rawn um pawh ni se, khaw en chhung chuan min um phak kher lo vang. Kan mi man khan dawt a lo sawi lo a nih kha. Saitlang lam chu za chuang zet an lo kal a ni. Zaninah chawh buai dan ngaihtuah ila, kan tih khawthlai theih chuan kan thiante lo thlen hmain an rawn thleng hman lo vang, a ti a. An zan riahna khawvar dawnah thawn darh a, an buai chhunga thui tak lo kal hman an beisei a ni. Tichuan hmanhmawh takin an kal sawk sawk a, khua pawh a thim tep tawh a. Leilung lan chhung chu kal tur an tih avangin an kal zel a. Khaw thim hma atanga kal chuan khaw thim hnuah pawh rin ai takin an kal thei a. Kawr kam hmun rem laiah chuan thu chhawlin thenkhatin kawr ruam hmun biru tlema lung lo puk deuh karah chuan eirawng an bawl a. Eng chhuah loh nan chang e leh chhawlin an zar hliah a. An sa neih lah chu a rep ai deuh a la nih avangin chhum lo a ei rual a ni si lo. Ral veng indahin eirawng bawl tih loh chu a muhil thei apiang muhil turin pasal tha te chuan an ti a. Zanriah an peih hnu chuan zanriah chu a remchan dan ang angin an kil a. Siamhranga phei chuan a kut lehlamin Hnah chawiin chaw a ei a, a kut lehlamin chawhmeh a chawi bawk a. Thuampava chu a ei kham hmasa in vengin zanriah chu an eitir ve a. A chhuah loh nan ngun taka a kut leh ke te phuarin thingbul nghengin an thuttir ve a ni. Zan rei hnuah chuan ralveng inthlakin eirawngbawltute leh ralvengte chu an mu ve thung a. Siamhranga chu ral ho en thla tur chuan Valupa Keiphawka chuan a tir a. Thim zingah chuan thawm nei mang lovin a put chhuak ta a. A kal thui tawh viau mai. Mei eng leh thawm hriat tur awm lovin a reh thiap mai. Hmun khat laia din vang vang lai chuan mei khurim a hre ta tlat mai le. Thli thawt zawng chuan a rawn nam leh hak thin a. Thli lo kalna lam chu chhuiin a chhuk ta a. Zan thimah chuan thawm nei a awl dawn tih hre mah se, Zawite tala kal loh chuan a hmu dawn si lo. Chutia Zawitea mei awmna lam nia a hriat lam chu a pan hret hret lai chuan a kiang lawka thing bul phenah chuan mi pakhat tawngvai han thaw leh suk suk hi a hria a. Hmanhmawh lova thawm dim taka a kal chu a him phah tih a hre chiang ta kher mai. Ral veng pawh a hnung lamah an lo awm daih tawh tih a hmuh chuan ral vengin an hmu lo chu van nei a inti kher mai. Thingbul phena mupa chu a han en a, amah hnaih lutuk an awm lo tih a hriat chuan zawite a hnaihin a ka a hup sak rualin a nghawngah chuan a zei ta hrawih mai a. Thawm nei miah lova a dah tha thei chu a thaw huai mai. Mei chu an thlang ruamah chuan eng lang lo turin an chhem tih a hriat a. Buk chu a hming a zar ve nel nualin a zah ve pawh an mu thei lovang tih a pawh a hria. Midang chu thingbul leh hmun remchang belin an riak tih a hriat theih a. Fimkhur taka beih an ngai dawn a ni. Siamhranga chu hmanhmawh takin a kir vang vang a. A thiante awmna a thlen leh meuh chuan khawvar a hlat tawh loh hle a ni. Mi pahnih hmun nghak indahin mi dang zawng chuan an ral thuam neih ang ang te kengin an kal a. Mau fei pawh an keng fur mai. An awmna hre chiang sa an ni bawk a an kal rei lo. Thawm hriat theihna awm an thlen chuan khua pawh a eng tep tawh a. Siamhranga leh pasal thate pahnih, Darluta leh Thangbila chuan ral vengte thli thlai turin hma an lawk a. Ral veng pathumte chu zing khawvawtah chuan an mut a chhuak ngang aniang. Thingbul nghengin an lo mu thlu lawp lawp a. Boruak han inthlak chuan a ti harh ni ngei tur a ni. An harh rual thawt mai. An silai an hum nghet sauh a, chutih lai chuan Siamhranga chuan a feiin pakhat chu a khawh zawt mai a, a ṭe thawt mai. An ṭhiante hawi hai lai chu pasal ṭhate pahnih chuan zuan pahin an chemin an han chhip thlak a, thawm an nei hman lo. Chutih laiin an thiante thawmah chuan midang chu harin an thian ral vengte lam ngaihven tur chuan an pasal tha chu a rawn kal nghal a. Chu pa lo thlen chhoh hma chuan Siamhranga te lam chuan tan hmun an lo siam fel vek tawh a ni. Khua a en uau tawh avangin thil a hmuh theih tan tawh a. Saitlang pasal tha rawn thlen pawh nghak tawh lovin An hmuh remchan apiang chu an hmanraw neih ang ang chuan an bei ta a. Na tuar thawm nen, pasal tha infuih thawm nen an ri luai luai mai. Hmuam da zet an inbeih hnu chuan thawk leh khatah a reh thut a, a reh ta vung vung mai. Siamhrang te lam chu inhnuk dawkin an inthiar fihlim nghal a. An innghahkhawmna hmun chu hmanhmawh taka panin ei tur an neih ang ang te pawh kal chunga eiin an hmelmate rawn kal hmain a hla thei ang ber thlen hman an tum a ni. Saitlang pasal tha Khamlinga chuan hmelmain an rawn hual vek tawh ah ngaiin silai a rik khan a kir leh vat kha a ni a. A thiante mu rawn tho ho chu hrawk vak vakin an theih ang angin an hmelma te chu an kap let a. Chutia an han beih ve tak tak takah chuan an reh leh tlawk tlawk lawi si. Mahse a rei loh ngaihtuahin an inhlauh nual a. Sawm tling lo hret mahse hliam an neih nual avangin an duh ang chuan an bei thei lo mai ang tih a hlau tak zet a ni. Tuna rawn tibuai fo tute hi tam an ni lo tih a hria. Mahse, hriat chian thei an ni tlat lo. Chuvangin hemi tuk pawh hian tuk thuan bar sawk sawk a, a rang thei ang bera um zui chu a duh dan a ni. Ani hi Sihtlang khuaah chuan mi chung en, pasal tha leh rorel thiam a ni a. Hei vang hian Saitlang lal Mangthanga pawhin a rin ber leh a innghahna ber a ni. An thian thi ta te chu haw pui rual an nih loh avangin ruam thuk deuh laiah chuan chhawlin an khuh hnuah lungin an chhilh hnan a. Thi sawm tling lo deuh leh hliam sawm chuang lai an nih takah chuan ral bei thei mi 20 vel laiin an kiam tihna a ni a. Chutah mi sawm vel zetin an awmpui a ngai thung. Chuti chung chuan Saitlang tlangval chu 70 zet an la ni tho mai. Pasaltha Khamlinga remruatna angin Saitlang tlangvalte chu tuk thuan ei kham chuan ral um tur chuan an chhuak zui nghal a. Siamhranga te chu tuk thuan ei mumal lova inthiar fihlim an nih avangin an kal thui hman hle mai. A tukah chuan anmahni puitu an rawn thlen mai tawh an rin avangin chumi ni chu a theih anga lo chhaih kual chu an tum dan a ni. Valupa Keiphawka chuan mumal taka inhnawh puar chu thain a hria a, eng chen nge an inbeih dawn tih lah hriat va ni suh. Kal pah chuan dar lut a hnet a, Pasal tha remruatna hran ka nei a, mi panga velin kan ei tur hi Saiphai ruam lamah kalin Saiphai kawrteah khan zanriah lo siam se, midang zawngin kan hnunga min rawn um tute lo hruai kawi ila. Mualzen lam atangin Saiphai kawrte khuai lui nen a infinna laiah khan kan zu fin ve ang a, zanah kan hnu chhui letin kan tibuai leh dawn nia, a han ti chu an pawm tlang khawp mai. Thangtawia hovin Thuamkunga nen hma hruaiin sarep leh zanriah chaw fai sa akin hnuhma thup chungin an peng ta a. Tluang taka an kal theih chuan zanriah chhum hun awm velah an thleng hman dawn a ni. Siamhranga te chuan an kalna hnu kha a theih ang anga thupin an kal kha a ni a. Mi 20 zet kalna chu a thup tak tak theih lo a. Mahse, han zawn deuh vat vat chang an neih avangin Saitlang pasal tha te khan an um chak thei lo kha a ni a. Saitlang tlangval te chuan hmanhmawh tak, mahse an duh anga hmasawn. Chak thei si lova an um lai chuan hmun pakhat tlang bawk zim te ah chuan mau chu an lo sat eng uar mai a. Chuta tang chuan an hnuchhui pawh chhui a nuam tawh hle mai. Dam lama inher liamin thui fe an chhui hnu chuan khuain a thim hnan avangin tuinawh tui awmna ah riah hmun sualin zanriah tur te an siam a. A tukah chuan an um phak tawh ngei an beisei hle a ni. Ram chin an hriat loh avang leh an mi um te chuan an rawn beih let ngam tlat avangin zan lamah chuan an fimkhurin um zui an tum lo a ni. Zanriah chhum thuai thuaiin zanriah an chhum hnu chuan ral veng tha taka indahin meilum chhim thei turin thenkhat chu an mu a. Thenkhat erawh thingzung thlar lian deuh leh lungpui te belin an mu ve bawk a. An umte chu khawi khua nge an nih tih lah an hre miah bawk si lo. Siamhranga lah chuan anmahni umtute chu an riahna nen lam chuan a lo chhinchhiah hman leh reng tawh mai. Ani zawng pasal tha tur reng apiang emaw tih tur hian remhriatna leh huaisenna chuan a thuam tlat si. Mi huaisen thil tih that hi langsar vut lo mah se, an thil tiin mi a chhanhim thui zia a chhut peih te chuan an chhutin an hre fo a ni. Chumi zan zanriah an peih vek hnuah chuan Siamhranga chu a lo let leh chauh a. Zanriah sanghal sarep hmeh a an inhnawh puar hnu chuan Valupa ho chuan ro an rel leh ta a. Chumi zan chuan zan reih deuh hnua beih chu an ti tlu leh ta a. An zavaia kal chu tul an ti lo va. Sawm vel inthlang chhuakin an awmna an hre chiang bawk a, an rawn kalna lam atanga thawn darh chu an tum a ni. Tichuan hma takah muin zanlaiah ral veng inthlak rualin ral bei tur chuan an chhuak leh ta. Siamhrang an hma hruaiin Nikang lamah tlang dung chu helin an leh luh a, an awmna ruam chu thawk leh khatah tum em em pawh nei lovin an han kap ta a le. Saitlang ho mang ang rak thawm chu a ring teh e. Ral emaw tiin an inral palh nual a ni. Siamhranga te kut zalah chuan pahnih khat bak an hliam kher lo vang. Mahse, anmahni an inchian loh avangin an inral palh nual a, an inchan nual dawn a nih hmel. Siamhranga te lah chuan an inthiar fihlim san leh mai bawk si a. Hei hi Valupa Keiphaw ka duh dan a ni. Inhlauh lova a theih chhung chu ral beih hi a rarel dan pawh a ni reng a. Tun thleng hian hliam tuar pawh an la awm lova, a hun taka an inhnuh dawh vang a ni. Saitlang ho tan lah han um zui nat chi a ni si lo va, inring tak chunga khawvar nghah chu an tih theih awm chhun a ni. An hotupa rin dan chuan an hnung lam atanga rawn bei an nih avangin an sul hnuchhui te rawn tih a nih chu an ring thei lo va. Hmelma chi hnih inkarah an awm a inngaiin an hlauthawng tak zet a ni. A tuk chawhnu her velah chuan khua atangin mi zatel teh meuh an rawn thawk chhuak a. An valupa te leh lal te thuro lum chu pakhat mah chhuah lo tur tih hi a ni. An intawhnaah chuan ro an rel a. Hmun remchang lam bunna hmun tur chu an ngaihtuah a. Muangchang a hun lo. An rawn hnaih tawh dawn a ni. Hmun dang ngaihtuahna hun a awm tawh loh avangin tuna awm an awmna chu a remchang tho va. Ṭan hmun an siam nghal sawk sawk a. Mi zatel chetna chu hai rual a ni lo. Khaw lam chu hnaih hretin kawng chhakah chuan ṭan hmun an siam fur tawh mai a. Inzat leh inzatah pawh a changtute chan that zia hriain tunah chuan an tam hneh hle tawh bawk a. An lal sai kunga duhthusam angin pakhat mah zuah loh tur tih chu an vawng khiau a. An rawn um rei tawh bawk a, helai hmun hi an tihtawpna tur chu a ni ngei ang le. An rin ang ngeiin rei an nghak hman lo. Pasal tha Khamlinga chuan hma hruaiin fimkhur takin hnu chu a rawn chhui zel a. Ramhnuai hnim lo pe fai ta hun chu a hmuhin a mak ti chu a meng kawk a. Thawk halh pah chuan tlan let ru a ti ta thut mai. Chutah pasal tha Darluta chuan an hma hruaitu an pasal tha Khamlinga chu a han kap lir tawp mai a. A tluk hnu pawh chuan Khamlinga chuan a naute chu tlan chhe tur chuan a la au lawm lawm a. A aw chu chuai raih raihin a chat thla ta a. Silai chu a puak nasain an chang fuh bawk a, sawmnga vel zet chu an kap fuhin an hria a. An tlan chhiat takah chuan an um zui nghal a, an sah theih leh an sah hman apiang chu an sat zawt zawt a. Sihtlang ho lah tlan chhiat duh lo eng emaw zat an lo awm ve bawk nen. An han inpawm chilh zet chu a rik hian a ri sawk sawk mai a ni. Siamhranga chuan mi pakhat ver ther zet mai thingphena awmin an thiante a kap thlu lai chu a hmu a. A kah zawh chuan hmun dangah insawnin a nawlpuia an inbeihnaah chuan a lut duh si lo va. A hnawksak hle hian a hria a. A fei chu a ban mar zawt khawp a lekin a han khawh fur mai a. Chupa chuan Valupa Keiphawka kah tuma a tin mek lai hi a ni a. A lan chian loh em avangin a tum ti bahlah atan reng reng tih a khawh a ni a. A silai ngul chu khawih her sawkin a piah lei charah chuan a bur ngur mai a. A silai chu puakin a tum val upa nunna erawh a la thei ta lo a ni. Siamhranga chuan um zui nghalin a tlan liam tur chu ṭhingṭhiin thingbul kak beh chhana a han kah chuan a lir hlawl mai a ni. A tlan let ho chu an han um zui takna a man thei erawh an nei lo. Mi engzat chiah nge an chhuah chu hre lo mahse sawm vel bak an nih an ring lo a ni. Anmahni lam pawh pahnih khat chu an inchan ve a, an bar a khaih chian em avangin an inchan tlem zawk a ni. Siamhranga chuan a theih chen chen chu um zui a duh a, Valupa te thu lak erawh a ngai ang. Valupa Keiphawka hnenah chuan, Valupa, ka va chhui dawn em ni ang? Hei chen min rawn um a, kan sezawl chhuah leh mai zawngin min rawn zuam leh mai ang. Sim vang vang tura zilh ka duh a ni, a ti a. Valupa Keiphawka chuan 30 vel inthlang chhuak ula, pasal tha nen kan rawn um zui ve ang che u, a ti a. Tlangval chu thlang chhuakin an ni bakah pasal tha pathum te nen Valupain a hau bawk a. An hnu chhui aiin Saitlang lam hmanhmawh taka pan chu an tih tur niin an hria a. Hmanhmawh takin an chhuak ta a. Chawhnu hera chhuak an nih avangin an ban hla hlo hle mai. An ral um te chuan an rawn bei let ngamin an ring lo va. Zan lamah tuk thuan tur nen lam buatsaihin hma takah an mu a. Zing khawvar hma atanga chhuakin leilung a lan meuh chuan thui tak an thleng tawh a ni. Chumi hni hni chuan an hnuchhui chu an hmu zeuh zeuh a. Tlanchhia tih takah an fimkhur zo lo a ni ngei ang. An inbeih hmasaknaah chuan chu mi tukah chuan an chhuak ve chiah a ni tih hriat takin an meipui chhem te chu a la khu hlat hlat a. Helaiah hlian hliam kha an hnut chhuah chhiah hnual kha a ni a, an thian hliam te an zawn a nih chuan an thleng thui lutuk lo tawp ang le. Chulai hmunah chuan tuk thuan an bar sawk sawk a, hmanhmawh takin an kal leh ta a. An awmna atang chuan tui sen lui pawh a hla lutuk tawh lo a ni. Nikhat an kal leh chuan an thleng thei maiin an inring. A tukah chuan um zelin an mi um te chu an hmanhmawh tawk bawk a niang. An inthlauh pheng phung mai a. An umnaah chuan Siamhranga te chuan ruang pakhat an hmu a. An hliam zawnin a tin loh hnuah tha tak pawh a kalsan lovin an dah tawp a. An tlansan nghal a nih hmel hle mai. Tuisen lui thleng an um hnu chuan an tlan an kirsan leh ta a. Chem leh fei te an chhar a, puan te pawh an chhar nawk mai. An hlau thlabar tlanchhia chu an hmanhmawh hle a nih a rinawm. Lal Saikunga leh Khawnbawl te chuan Saitlang lal chu engtia tih chi nge niang tih chu an ngaihtuah a. An Salman zinga an hriat chian ber Thuampava leh a thian tur pahnih hruaiin an lal hnenah chuan thu thlen se tiin thu an ti tlu ta a. A tuk tuk thuan ei khamah chuan Lal Saikunga hmaah chuan Thuampava leh a thian pahnih te chu hruaiin an lo kal a. Lal Saikunga chuan. Kan pawi in sawi zing tawh. Kan ram valh chhungah zan riakin in ram vak a. Ka pasal tha te salu in lo chuh bawk a. Chu mai pawh duh tawk lovin ka khua run in tum leh zel a. Chuvangin in silai fung hi tlan chhuah leh in duh a nih chuan pakhat zel hi se puitling pakhata in rawn thleng a ngai ang. Sal erawh chu a mantute nen inbiak rem a ngai thung ang a, silai hi fung 20 chuang hret kan kawl tih in lal Mangthanga chu in hrilh dawn nia. Ṭau thla ral hma ngeiin in rawn lam tur a ni. Hemi hnuah hi chuan in hmel kan hmu leh a nih chuan engmah sawi lovin kan inral en nghal tawh ang, a ti a. Chempui pahnih leh fei ken tirin chu mini chuan a chhuah tir ta a. Chhunzawm leh zel.